Thlaler mun zau taka note ama ate mai chu Pakhatin rala tangin athlirenga chung mun role salutuka chutiang rual ama a mu chu makati in achungte nan da lui ani ring rum hiala enge ni poshiat lo chu note chuana e pa mual boka amit vain thilam muswala ni ringin khopuya le tur chuan akal ta zoka amai ro chu kalkonga chuan mi pano pang amule a no pang bo kalkong she tolawani ringin chu no pang chu tranpuya momo empty a zo chuan no pang chuan anu le pa umna shat lo thuina lo changa jefa chuan a khonga ema wangin khopui lama shwai ve tum chuan an kai thawa ma serin lo tak main chu no pang chuan engma soilovin malam panin akal tanal nal meya Jeff chuan chu no pang chuan a hlawani ringin ngoi ring chuan a kalna lama chuan a zui ve ta topa dar kar chan velayan kal nu chuan mobile signal omlo na mun fa lutuk an thleng to a Jeff chuan no pang chu din tirin tui in tora nei chun chu a in tira ma se chuang ngil nei na chu hun rap thak lutuk in trana tur ani ti renga hre si lo no pang in tuye in zo chuan khopui kong lama let pui tumin Jeff chuan adara akwa pa a ma se chu no pang chuan Jeff ban chu thing thla in akal tumna lama chuan atlan phuta Jeff chuan no pang lul chhuak kwal mai moti in a ve ngal thoya Jeff an po dina tum chuan alo nar zel si a chu no pang chuan ri rulama dik lo na ne ni aring ta hiala a dan chu makti zetin Jeff chu anui suka akal bo ta deya khwa chu tlai tanin athim tan der mai Jeff chuan ho du a ma se konga bo tlat mai kolam han don la in signal a nei bok si lo chaw takin puk pakhata chuan zan riakin amu hil taringota ma se thom shia in a hara lau thong takin a thom shia na lampan chuan akala ruam pakhat mu in chu mun azu en chian chuan in pakhata tanga eng lo chuak le Hmeichhe pakhat a muta lol meya Jeff chu a thoveng huai chu mun panna ni om tak leilon om thla chu zo thla in a thlen chuan akik molmol nu po chuan chana dong thei ta reng lawa laite en veka wang chuan om anom nge in a ring si kongka nam hun chuan a chunga Hmeichhe lo om chu mu a chuta Jeff chuan a bo thu le tranpuya momo thu chu an shil nga la maktakin chu nu chuan a chang mi alawa ma se nu fia chuan Jeff chu thutura shilin thil ei phot turin ati a dan chu Jeff chuan makati ril ruviau mai ma se du thlan tur dang nei si lo chu ei ve phot tur chuan a thuta a ama a chu nu ei tur chopa mu chuan makti na riaw neya ma se ma mi chuan tuiti takin a e borbor mai si chu Thlaler zawlu tuka atan rei to wangte ani ring ta ringota ai chu Jeff chuan Hmeichhe chu peveka tuin tur adil ta zoka chunu bula chuan a phone man sakadila ma se chunu chuan chumuna chuan ama a chen wangle chungte nei lo wangin phone ama mo lo thu chawa changin ponlam chu thim to ema wangin chu zan chu riak tura ti chuan Jeff chuan rem ti ve maya ma se Jeff ai ro amu hil themi alo atuk zinga chuan chunu thoma chuan Jeff chu chhu atuma kongkabula chuan poisa da nge a chu ruam chu tlang sang takin a hwal chuak vek te mu a ama zana alon thak na kha to lovin leilon chan ve chi alo oma na muna tang chuan ban phak rual ani boxi lo tingai na shelovin in chunga chuan a letle a Hmeichhe chu tui takin alo la mu hila Jeff chu pona chuakin a camera phora a bulvel chu thala kwalta a chutia hoi kwalna lama chuan chu in bor vela thil mak tak te chu mutran ta a banga te chuan milem mak pui in ziakin thira tanga siam bom lian ve tak mai a mubok in thoi na mun ni om tak te le keluru ro in tarte a muboka chu nula chu lo tho to in na lo thok tran le der to Jeff na mu chuan leilon dang awai thak na kha omna zota ma se chana dong lo in ho boy ai chuan ti in Jeff chuan chu nu chu pui ta zoka chuta chu nu chuan atuk thlenga chulai muna om chuan chhuana tura mu thei mai rin tho shila Jeff chu tlangwala la ni ti ashiat nu phei chuan chu nu chu anel om le zwala zana Jeff chuan leilon wai thla chu zongin a chuak le a ma se mu tura la om chuang lo atuk zinga chuan Jeff chuan ama amala ka tuma bungrua aman thei tur anga dap khoma tlang chulon tanta a har sa in chi khat le ka ma son tur point a be fe anga ya hodu na chau chuan anur kal to ni chutia har sati taka lon lai chuan achung lama tagin ar pum hen ron the thla a Jeff chutla thla in ana torwang chuan ni khoshelovin om zui hiala
achan har meu chuan zana lo ni le to atubo sei man khatlak na lama akea abur vu wangin na ti emema meichia khan aron mua aliam te chu ti fai sakina tuam saka atuk zinga chuan je fathang har chu ala vai roya ama mi pano pangpui atum ninge ya sha chu ama din angin amua a en chian the main amu hil le ta a jefa akal thei soi soi chuan thachan ve vel meu aliam to a pona chwa the masak ber chuan leilon chu om le lo ti mu in thinrim takin in chunga meichia chu kowa leilon kha khonge heta hian min sheng tang lui ni hi athi a chunu chu ngoi renga dingin shithiam lo ang tak mela puwa chuta chunu chuan aliama en kol thua soi chuan jefa chu en thlung le dewa asira thutlai chuan tang chi pano pang pani ding reng chu mu fuwa an lampana kalin thei to pina awa chuno pangte chuan enge buaina an zo chuan jefa chuan tipal thil thua chu muna tang ni thu chu shilin an pui thei chuan an laka kum khwa lom tur thua shila no pangte chuan pui anin huam thuin an changa ma se shruyan nei lo thu soin an zon tur thuan soyan kalta a jefa chu lomin beisi na thar anei le ta a shrui chu mi pano pang chuan ron the tha in man moro nangma khaloin tron betro aron ti a jefa chuan ti ve ngal mai boka chu no pang chuan nget taka ama in tron tura ti molmol na chu jefa chuan rin hel na changa hriat lo ba ka amit meng mak sak tak chu amu thei der si lo jefa chu pot chho tan ta a beisi na nen alim mel chu mu thei chana ma se mak tak mai in achan ve thleng chho to ti chuan no pang chu kalbo de ya jefa chu wai tareng ringot mai ti thei dang nei to lo wangin jefa chuan aban tha chakna ringin ain pot chhota topa ma se chu Thlaler ni salutuka chuana chauto ema wangin ni khoshelovina om le ta a amaya thil lo far chuana ti hara an hoi chho chuan achunglama mi pakhat chuan amaya alo zun khuma jefa chu la wai tang renga no pang ho chuan a hrui chu thenin infiam nan an hmanga Thalera no panga mu kha chung ho no pang ho zinga mi chu lo ni jefa chuan chu pa po chu chung no pang ho intel khom rualami chu ni ringin chu munna tang te chu infiam nan an hmangin anti du da thina ne ring ta a chanpui ngenin a au chiama omzia omlem lo jefa chaw tong khong to an mu chuan hrui chu an then to lawa ma se jefa chuan alu chu tawin ni khoshelovin a om le ta ani jefa than har chuan in chunga lo om le to a pona chhuwa chuan zana lo ni a chu munna tanga chhuwa chu ala do ni ataksa chu chaw to emema chaw taka amut thlop lai chuan meichia khalo kalin enga tinge iti lui chang changa I chakna kha khek zok ta che ron ti a no pang ho chu tu tinge an ni ti jefa chuan a zota chunu chuan no pang hok lak then khat Thalera wa kwal thin an ni thua changin iom mai mai lo chuan I hliam tor hi adam theilawanga ti a jefa chu beidong tak je to ni vanlam chu hoin ring takina awa chuta no pang rual ho chuan thinrim takin jefa chun ron ena tharal meu chuan jefa chuan anun chu apom thiam tan to a trum kha chu jefa korban thera mu in meichia chuan thingrema tanga mi pathom no hlui velam to hi ron phorin adu zong haturin jefa chu ti a chung thomno te chu khoya tanga ne nge ti jefa chuan ngai twa ru chungin a thomno chu thak ta a jefa chuan thlai chin tumin thlai chi te tu a chunglama tangin no pang ho chuan tuile ei tur ron khai thachina jefa chuan ngoi rengin alo lave mai zela anun phung thar pa ngai takni to ang mai in a hun amanga zankhat azurui chuan meichia chu chulai muna tang chuan chhuatum ngai loem ni ti azota chunu chuan helai muna hian engkim om vekalom ti na changa ma se chana chu jefa chuan a she thiam lo chumi zan vek chuan ruinap khopin an pani in zuan ina ponlama chuan thom mak tak tak aron om thuta lau thong takin jefa chuan sheyala a ponlama chuan a bai chuaka a thil mu chu makati in a rap ru kher mai no pang ho kha mak sak tak taka in chei danglamin an lo oma jef chu kwalin an bo beta an soi sazuita a deu so deu dewin an tong khum boka jefa chu thinrim hlea ama beidon to na ril rute lo thartelin in chung aluta meichhe bula chuan hengno pang ho hi tu tinge an ni engwangin ni heta hian min khung be reng ti in thinrim wang chuan au phiar phiara chunu chuan engma thleng lo ni om taka omin zoimuang chuan helai muna hian thil dik lo engma om lo kan pani in kan dam chung hun heta mandun hi ka duani ati a chumi zan chuan an zuin le khorna in bel bom chuan an pani chuan in nei tir ta a an pani in kara chuan in zomna mak tak a tran ta a
zinga Jeffa than har chuan meichhia chu abula amu hila ani chupon lama chuakin rilruti thovena tuma ain dom channa bana botol chin tam tak intar chu amure reng lo chung botol chin chu ama a chulai muna tang te shia reng na ni om takani thlaral le ta a Jeff thlai chin te chu an lo chortana mi pano pang pakhatina ron mu chuan Jeff chu engtin nge chung thlai te chu ati to thei te zota Jeff chuan thlai chin dan tlem te shila chu paril ru chu anne sakti asia chuan be sina chete nei le in chulai muna tanga ala chhuat hei chu be sei thale ta a zana chuan banga thalak intar chu uluk takin Jeff chuan a ena meichhia chuan thalak ami chu api ni thu shilin helai mun thalera hian a cheng thina a chanchin chu shetam lo mai la ke chuan min mangai zia ka sia min mangai ang khan ke pon chula no te hi ka mangai viau ngati a Jeff chuan meichhia chu rai ti a sheta makati lea chu mai ba ka chu tiang thaler muna afa piang tur chu du lo mase meichhia chuan Jeff thu soi chu beng khon du lo hun chu aliam zela Jeff ke po adam thato viawa ala chwa the mai be sein in lak fitna ni tin exar ala thina ni kha chu ama a thlai chin dana shil mi pano pangkha lo lang le a tun trum chu cold drinks karon ken sak theilo che ron ti chuan noi chungin Jeff chuan apoilo helai muna tang hian min hruai chuakla meichhia po so kan hruai tel ve donia chuan thil poimo tam tak ka zirtir chenga kan pathumin chung ko thar kan din donia atia no pang chuan hnia zetna a anua chuan kalau tumang ma se thil ol samani don lawati a chuti lai tak chuan an ho tu ni om tak ama aya upazok chu lo lang thuta a hruai son ta deya chumi zan chuan Jeff chu aphur le maya meichebula chuan khopui nun dan tele khopuya kholai eng ut dan te chu thonthu angin ashila mun tam tak tlo tura oma chung mun te chu ka fan pui ve kangche helai mun atang hian chuak photila ti in a camera mi thalak then khate chu entira meichhia po chuan chakin nun bul thar nei achaka ma se tuk zinga chuan cherry ring takshia in Jeff chu tlan chuaka athil mu chu rap thak le mai ama pui thei tura be seiber mi pano pangchu akut le ke a hruya thungin tlang le tlangin kara chuan an lo wai tir tamai Jeff chuan soi mai tur po shilo chuti lain meichhia chu lung chetaka trapin chhuata athun noka Jeff an nematum chuan Jeff chu nam sonin thinrim takin au khum ta chiama Jeff chuan thudik chu she thiam ta chung no pang zong zong te chu chulai muna piang vek an ni ti le chu meichhe en kol vek chu an ni a an ma ni bok chu an ni thangkama Jeff a o tir tu chu nauti dang piang tura an du wanga chu muna Jeff khung bet chu an lo ni in tha punzel chu an tum lian bera lo ni mi pathom no luile zu botol chin in ta treu te chuan Jeff chu chulai muna an shen be om chuna ni lo zialan tir chiang te emema ma se ban pha ka she om lai khan a chwa the na hun le a man ro nei thei chu bo pel to ti ain che thiam ngal bok Jeff a har chwa meu chuan atlai zota chu meichhia chu thinrim na ina bual zo to a thing phekin Jeff chu alap ta thruai mai thanga liam le meu chuan Jeff chu thira tanga siam bo ma khan an khung thata ni kha chu tlang chipa chuan meiche pakhat a mua Jeff chuan a thei to pin thoma siama chu nulai na ron mua Jeff chu khung be ni ti a sha rualin no pangjing an ho tu ni om tak chuan nula chu asama kekin Jeff mu lai ngei chuan a ringa thruai sak ta popa a be sina nei chun chu a chele ta chumi zan chuan meichhia chu puan king chungin a lo kala Jeff chuan ka shi thiam to hebo matang hian min chwa tir to sham ro ti a ma se chu nu mel chu danglam ei lo chuta chu nu chuan atir te tang khan kan man tang kai tur chu lo mini tun thlenga damai la omna chan chu kan ti dan phunga chuan naute pian ma chu naute pa tha lo tur ti ani wang chu ni ati a kal santa a ni re lo te nuwa chuan meichhia chu na satakina pumana a Jeff chu chwa tirin atan puina adil ta topa Jeff chuan engma chi thiam lo ma se chu nu chu thei ang angina puya in lampana an kallai chuan leilon ron wai tha Jeff chuan a mu a meichhia chu thengilin mi a ang mai leilon lampan chuan atlanta a meichhia chu anunga na tuarin aw ve chiam bok tlang chepa chuan Jeff chuan mi pano pang ho loading reng chu mu a alon ma chuan anung lama naw te trap thoma sia a meichhia chuan meichhia ne ron ti a Jeff chu pheili a Jeff chuan eng kim thengilin a fanu chu poma ami chu no te a chau chuan a futa chuta chu nu chuan he no te hian kadin mun ron lo in kan ti dan phung hi aron chom nungang
kan number rol lo nan ati a Jeff chuan in kim tak meu anga isak lo wang chuan anung lama ama ve tu local po chu shelawa Jeff rok chu zai sakin athita ani antan chuan Jeff chu man ruwa mai ni in chu hmuna chuan telna anei ve kum khwa don ta ani